Rumliana YouTube channel thlirtute, vawiin hi December ni 18 Sunday a ni e. Vanduai thlak takin nizan lam khan mual lungthu a lirthei che sual a awm hlauh mai a, tah chuan nunna chan te an awm tih kan hria a. Hemi vanduaina thleng hre chiang tur hianin mual lungthu Village Council Secretary Pu Zomuana kan be mek a ni. Awle Pu Zomuana hun tha tak mai inkawmna min lo siam sak thei a, ka lawm hle mai chibai le. Aw chibai le. Awle. Aw Pu Zomuan kha kan sawi a, a ti lama vanduaina thlen dan te kan sawi deuh pur pur tak ang khan nizan lamah kha in lo buai hle mai a ni a. Kha vanduaina thlen dan te a thlenna hmun tih te a bul thum deuh hlek atang pawn fiat ang chin chin te kha khawngaih takin min han hrilh dawn em mi ang? Umm aw le. Ah an hming hi ka hre vek lo va. Aw. A boral a kha ka hria a, hruai an tia a boral a kha. Aw. Thingfang lama kal an nih hmel a eng en tih tak phei chu ka hre lo a. Aw. An an hma lampang kha a nia. Umm. A phone call kan dawng a, zuan bak bawlung thu khawdai mai a ni zuan bak lui. Bulah accident an awm a, pakhat a rawn vak chhuak a an tia phone call kan dawng nawlh a kan tlan that a. Aw. Kan hruaitute nen. Chuanin i a lo vak chhuak tawh a ni pakhat chu ral leh lampang i ram lampang ah a nih chu. Umm. Bawk a. Ah chuan ka inbuai pui zui chho ta mawp mawp a ni deuh ber e. Aw aw. Ah kan Mizo tlawmngaihna a lang khawp mai a ni zan a lawmawm khawp mai a. Umm. Mikhual pawh an tam Motor rang kal, motor ih chetna thleng a ni tih hria a, lunglei lam te saiha lampang te pawh kal tur haw tur ho lampang an dik a tikhan an han chhuk thla a an inbuaipui khan maw Aw. Ah hliam pakhat an palian hlawm a an rit chiah a a kham lutuk a an chetsualna khu maw Aw aw. Chet vel pawh harsa khawp mai a. Umm. Umm ka inzawn chho hram hram a ni ber e, i khamah a ni ber e, ka inzawn chhohna khu maw? Aw. Ngaih lutuk a ni ta. Aw, a nih chuan tichuan ni e kha vanduaina an thleng a, eng eng lirthei nge a nih a, mi engzat nge chuang an nih, dar engzat vel bawra vanduaina kha thleng nge a nih tih lai te kha khawngaih takin. Umm a dar zat chiah kha dar Kawi tawh em aw pawn hian che sualna thlen tan tirh la ri lo in ka hria. Aw. Ka do chiang chiah lo a zat a hi maw? Umm. Chuan I-ten a nia, mi pali an chuang a. Aw. ITI lampang deuh vek niin ka hria maw? Aw. Pakhat a boral a. Pahnih, mi pahnih zawn chhuah ngaiin an awm a ni chu hliam. Aw aw. Ni lo vak chhuak thung ta maw? Umm. A nih chu a. Tichuanin enge kawng atang khanin an lum thui viau em? Lum thui viau lutuk lo. Tila meter meter za te chu tlin ka ring a maw? Aw. Meter za te chu ni mai thei a ni. A kha mai mai a maw? Aw aw. A nih chu a. Tichuanin Tanpuina hna in va thawk a, khawtlang te in va thlen khanin Enge nunna chan ta kha a hmunah lo boral nge hospital te in kalpui hman a ni em? Aw, a hmunah boral kha kha chu maw? Aw. Midang ho, a thiante ho kha chu motor in a vawrh chhuak vek a. Umm. A hmun thlengin. Aw. Motor ah khan a tang ta sin maw? Umm umm. Boral ta a ni. Aw, a nih chu a. Umm, a pawi hle mai ah kha nunna chan te an han ni a. Enge a chuang te kha mipa hlir nge an nih a, hmeichhia te an tel ve nge? Aw, mipa hlir. Mipa hlir an ni e, pali. Aw, a nih chu a. Tichuanin kha a awi a kham nasa mai tih kha in sawi a, enge in inlak chhuah dan te a harsa tih te pawh kha in han sawi a. Eng angin nge in han in lak chhuah dan vel te kha tlangpui te khaw mai? Umm hemi puan puan i puan hian kan mut a maw a thenkhat tah hanin puanah pawh hei puan eng nge niang i khan thei deuh reuh ang chi hi a awm hlauh a chutah chuan kan mut a anmahni hliam te kha pakhat phei chu hei a ke ruh vel kha tliak vek a ding lampang nge ni kha aw tliak vek a kha. Pakhata pawh a kawng bawr leh a ke ding lampang hi na ti lutuk a chet thei lo ta. Aw aw. Ngai bawk sia a indim hlei thei si lo mahni an lian an rit sia. Aw. Chuan kan mut a tikhanin mi pali panga paruk vel khanin huala kan chawi kan zawn a nih chu. Aw. Mihring pawh kal harsa khawp a ni sia. Umm. Chutiangah chuan a chhawpin a inchhawp chho va, Aw. chang chuanin one two three a aw kan ti tikhanin chutiang vel chuanin a in la chhuak chho a ni. Aw aw a nih chu a hau tak hle mai dawn a nih chu. Umm tichuanin aw nunna chan ta te an han awm a kha hemi a hliam tawk te dinhmun leh an taksa chhiat dan te kha chu an ruh chhiat dan te kha chu insawi a, enge sawi lana mawi te a nih chuanin Khami nunna chan ta kha a hming kha chiang zawkin a kum te kha a sawi lan theih chuan min han silh tel bakah enge thihpui khawp hliam a tawk nia inhmuh dan te pawh kha min han hrilh leh dawn em mai ang. A hruai a tih bakin a hming hi ka lo hre meuh lo a maw? Aw. Zat awm pawh hi kum sawmli bawr vel chu nia ngem aw? Aw. Vel tura hi chuan ka ngai a maw? Aw. Lutuk tawh hmel lo a hmel lan danah kha chuan. Aw. A kan buai bel ang put a ni zan a Lawmzuala Lawmzuala Memorial Yma Hall ah ka in dah a ruang ah hi Beach lampang te kan nghak a tikhan an chhungte hi miti chhungte hi khawlai a hmunah khan a rawn thleng hman a chuan khaw lamah kan chho a kan in ruang kan in let chho a A chepa a tang a maw motor motor seat ah hian a inbang a mah kha van duai khawp mai a vawrh chhuak hman lo ah khan maw a awm bawr ah khan a lo chep a a lu ah hian tak a chal bawr ah vei lamah vei lamah hian kak te kha a awm a kak ve rei a na lutuk hei amah hmuh hrehawm leh tiang khan engmah a awm lo. Aw aw. Van duai A nih chu a a van pawi tak em aw nunna hei Christmas dawn ah chan kan han awm leh zauh zauh mai accident avangin a van duai thlak hle mai a. Tichuanin kha lirthei I-ten kha enge a che sual chhan awm ang te kha han hriat a ni em? He hriat a ni lo an mahni a chuanpui te ho an han zawh pawh khan ka hre thiam bik lo kan accident dan te an ti mai mai a maw a deuh vang a ni mai thei an tlan chak kawi kawi let ta lo te pawh a ni mai thei a ni. Chu nam deuh ber wrong side lampang a ni an accident na hi maw chu chu ni avangin an accident chhan tak hi an chuanpui te pawh khan an sawi fak thei lo a ni. Aw an hre thim thim bik lo a ni ber chu. Umm umm nia accident chhan te kha chu han sawi fak chu thil harsa ve tak niin a rinawm a. E tikhanin vanduaina tawk a theih tawp chuan khawtlangin a chhawmdawl tanpuina hna kha in han thawk a ni a. Ruang leh enge damlo te hliam tawk te in inlak chhuah fel hi dar engzat vel pawh angin han intih fel theih le? Dar sawm leh a chanve tih bawr vel tih bawr vel chu ni ka ring. Kha maw? Aw. A chu mi Mizo tawp ngaihna lang a ni chin a ka tih tawh ang deuh khan pung zel pung zel ti khan an in ka intlar chho a thenah phei chuan ti khan maw a inpui zel a maw? Aw aw. Tin, chu i a hmun a kham hrehawm chet a harsa ni mai a, a thui lo a. Aw. Hlauhna kha leh man a maw, hruizen ten, hruizen ten an thlak a ti khan chutiang te ang te chuanin an inpawt pah a, an indawm bawk a, chutiang bawr vel chuan ka inla chhuak a ni. Umm, a nih chu a. Tichuanin tlem kan zawh belh leh hram cheng a, khang hliam tawk ta te kha Aizawl lamah in tlan liampui nghal mai nge engtin nge in han bawih sawm zui dan? Falkawnah ZMC ah ZMC in tlan liampui nghal a, a liam tur te hi kan la chhuak phawt a maw? Liam tur kan la chhuak a, chu mihring ka indaih deuh tho avang khan liam tur kan lak chhuah lai hianin a chetsualna a van duai ta huai a, motor atan lak chhuah tum pawl an lo awm mi sawm chuangin car chhuan lo tung a ti khan a motor a kha chiktu a kha. Hliam la chhuak a, lak chhuah zawh khan ZMC ah an tlan thlak tui nghal a. Chuanin chumi zawhah hruaia tlang bera boral ta bera hi a fel ta a ni. Aw aw a nih chuan nia insuia vanduaina kha a thlen dan atang te tin nunna chan an awm dan atang te khan an rin hriat theihna rualin a lirthei pawh kha a insawp chhe viau mai tihna em mi? Sawp chhe ang reng. Aw. Sawp chhe ang reng khawp mai. Umm umm a nih chu nih chu. Aw lekha in buai khawp mai khawtlang hruaitu te eh nizan lamah te in men rei phah hle mai tih te pawh khan an hria a, in ti ropui hle maiin kan hria a. Tichuanin khami zuan bak lui i ti maiin kan hria a. Khalai kha khua tang khanin enge keming zah vel bawr nge ni ang? Khua tang hi hemi khua tang hi chuan kilometer hnih bawr vel a ni ka ring a, amaherawh chu kawtchhuah kan tia. Aw. Khumi kawtchhuah kawtchhuah atang khu chuanin kilometer khat bawr vel chu ni ka ring a, kilometer khat pawh a tling chiah lo deuh mai thei. Hla chu ni lo. Aw aw a nih chu. Umm tichuanin khami lirthei chesual aiten chesual kha enge umm a boral te khatiang chiah chuang ho hrim hrim te a lirthei te pawh nen chu veng khat ITI veng vek khan ni tihna nge? Aw ITI veng vek an niin ka hria. Aw aw. Lo chuan maw? Aw aw. ITI veng vek an niin ka hria. Awle umm a nih chu. Umm kha theih tawp chu in tanpui ngai te in lo tanpui a, a ruang te pawh zahawm takin in chhuah tir ni te pawh kan hria in tih ropui hle maiin kan hria a. Chumi chungchangah chuan hei inkawmna hun report siamna hun kan rawn dil cheu a, hun tha tak maiin buaipui dan te min lo hrilh hre thei a ka lawm hle mai a. Tah khan enge Pu Zomuana vanduaina thleng leh in han tuam hlawm chungchangah te khanin a ngaihpawimawh deuh hlek te a tawp nan te pawh ni se an sawi lan duh hrim hrim te i nei em le aw? A, nei em em lem lo ve. Umm. Nei lo ti mai ang. Aw aw awle. Umm eng pawh ni sela ka sawi tak angin Mualungthu in nizan lamah vanduaina tawk te theih tawp chuan in lo chhawm dawl in lo tanpui a, in ti ropui hle mai a. Chumi chungchanga inkawmna hun tha deuh min lo siam sak avangin chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni e. Aw aw awle, ka pawh ka lawm e. Awle.